Thiltu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai leh vek u le. Vawiina han zir ho atana ka chang lak chhuah chu Psalm 73 na chang 25 thu hi Pathian thu thianghlim ngaithla ang. Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tu mah an awm lo. Lalpana thu kan chhiar mai min sawm sak rawh se. Kum 2025 kan hmang zo va, kum 2026 kan han hmang tan leh dawn a ni a. He khawvelah hian khualzim mai kan ni a. Kum 2025 chhung khan kan unau te, kan nu kan pa te, kan farnu te, kan laizawn kan thenawm khawveng te pawh a ni ang. Lusun fa tam tak kan awmin ka ring a ni. Chutiang zelin kei ngei pawh hianin nikumah khan ka unaupa ka thisen zawmpui ka lo sun ve a. He khawvel hi inthenna ram a ni a, chuvang chuan nang leh kei pawh hi engtikah maw chuan he khawvela min cham tirtu kan Pathian hnenah kan la kir leh dawn a ni. Chuvang chuan he khawvelah hian khualzin mai kan nih lai hianin kan nun kan hun min petu Lalpa tan hianin kan hun kan hman a pawimawh hle in ka hria. Chuvang chuan kan chhiar zawh tak ang khanin inthenna ram he khawvel a nih miau avang hianin Lalpa chauh lo chu i nei lovang u. Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tumah an awm lo tia kan chhiar tak ang khan Lalpa chauh hi i thlang ang u, Lalpa hi i duh ang u, Lalpa hi i nei ang u tiin kan zirlai Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.